mawng han tih mai tur a ni a, chu hmunah chuan kan unau Myanmar lama harsatna tawk mek te thenkhat chu kan hriat tlan angin in halna te leh harsatna chi hrang hrang kan zo hnahthlak pui ten an tawk mek a ni a, chutih lai chuan Helai hmun atang hian han intanpui dan emaw han tih dan tak tak hi a awm lo va, amaherawh chu ringtute kan nih angin kan tih theih leh kan tih tur awm chhun nia langa chu Kan Pathian hnena he harsatna hi thlen mai a hi vawiinah hian helai hmuna kalkhawm te pawhina kan tih theih a ni a, tin khawvel hmun hrang hrang atang pawhin chutiang ang chuan Burma ram tana tawngtaia hi kan tih theih sang ber tiin sawi la dik mai awm e. Chu chu chumi tur chuan vawiinnia helai hmunah kan lo kal khawm a, a lawmawm hle a ni. Vawiinnia hian thinlung inhawng takin kan theih tawp a tawngtai tur pawhin kan rilru Lalpa lamah inhawng tlang ila a tha awm e. Pathian thu thianghlim ngaithla ang. Jeremia bung 33 chang thumah hian kan chhiar ang e. Mi au la, ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che. A thu Lalpan kan zavai atan a tharin mal min sawmsak leh rawh se. Amen. Tute nge maw ni le vawinia hian kan hruaitute Gospel Music Ministry a kan hruaitute chu tute nge maw ni reng reng le tih hre lo kan awm anga hre duh pawh kan awm ka ring a. Chuvang chuan vawinia hian kan Secretary, kan General Secretary Pu Si Lalhmingmawia tlangval remruata inbuatsaih chhungin kan han sawm lawk anga Gospel Pi Chhuani, PC Lalhmachhuani a ni. Chuan kan Director Upa, aw tual upa TBC Rokunga. Aw helai hi ani hi kan director a ni. Chuan kan chairman Pu B Vanlalhruaia kan hmu kim thei zel ang maw? Senior vice chairman Pu C Hranghluna. Vice chairman Pu Lalnienga. Chuan Vice Chairman tho Pi Lalbiaki chuan Secretary tlangval Lalruatkima chuan kan Treasurer Pu Elkhen Paua tikhan a kal chin hi sawi loh ka ni maw? Ti kha tuna rawn kal chu ni awm e. Kan finance a rawn hman remchang lo a, chuan kei hi Si Lalhmingmawia, General Secretary ka ni e. Aw tlangval, Si Lalremruata zai turin i lo sawm ang. Chhandamtu i ropui zara hahchawlhna nuam a awm. I theihna in buaina tin reh a ta min hruai chhuak la. I mang ang a hnenah thlen la. I mang ang a hnenah thlen la. I mang ang A hnenah thlen la, a ningna lo tanpui zel ang che. I hnena kan rawn thlen la piang lawm tak i chhang thin. Lungngaih thla phan buaina tin reng Hrehawmna zawng zawng nen i mang ang a hnenah thlen la, i mang ang a hnenah thlen la, i mang ang. kan kha hrehawm a lo thlenin ringlo te hlavin an khur ang kan lawm na nia chuan i mangan a hnenah thlen la i mangan a hnenah thlen la i mangan a hnenah thlen la a ningna lo tanpui zel ang che. I hnena kan rawn thlenna pian lawm takin i chhang thin. Lungngaih thaphan buaina tin reng hrehawmna zawng zawng nen i mangan a hnenah thlen la. I mangan a hnenah thlen la. I mangan a hnenah thlen la. A ningna lo tanpui zel ang che. Eng nge lungngaia kan khah hrehawm a lo thlenin ringlo te hla vin an khur ang kan lawm na nia chuan i mangan a hnenah thlen la i mangan a hnenah thlen la i mangan a hnenah thlen la a ningna lo tanpui zel ang che. Lalpa ropui rawh se. Zil Remruata shooting a nei mek a, chumi tul karah a rawn ti hlawhtling hram a, chungah kan lawm khawp mai. Tunah chuan tawngtai rualna lam kan hawi dawh nghal mai ang a, tawngtai rual kan nei hma hian kan sawi tak ang khan thuchah tawi an duh ang te an rawn sawi ang a. Awle, hei vawinia Pathian khawngaihna zarah Burma, Myanmar ram tana tawngtai hona nei thei turin kan nunna te min chelh a, hun tha min petu Pathian chu a hmasain fakin awm rawh se. Kan ngaihthlak ta ang khan tawngtai hona te kan neih hmain Pathian thuchah ngaihthlakna nei hmasa ang a, kan thusawi tur Inngahna tur Pathian thu ngaithla hmasa dawn a ni. Chanchin tha zawn a ziak. Bung 16 chang 33 Ngaithla anga chumi zawh chuan chanchin tha Mathaia ziak bung 18 chang 29 in chhiat leh dawn nia. Chanchin tha zawn a ziak bung 16 chang 33 Lo ngaithlang. Heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi. Keimah hian in thlamuahna turin khawvelah hian hriamin in awm thin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti a. Chanchin tha Mathai ziak bung 18 Chang 29 lo ngaithla leh ang. Tih tak meuhin ka hrilh leh a che u. Lei chungah hian in zingah mi pahnih an thil dil kawnga an thurual chuan Ka Pa vanami tihsakin an awm ang. Mi pahnih emaw pathum emaw ka hminga an inkhawmna apiangah chuan an zingah ka awm si thin a, a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan a tharin kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian mah kunin tawngtaina an ni hmasa nge. Lalpa kan Pathian, hei tun hunah hian Myanmar lama kan unau te harsatna tawh mek te kan hreng a, chumi avang chuan i mite helai hunah kal khawmin an tan tawngtai sakna nei turin kan inbuatsaih a ni. He kan hun te hi a bul min tan sak tawh anga a tawp min kai hruai a, kan boruak te thlarau thianghlim boruaka min luah khat turin i khawngin a kan rawn dil thar leh bawk e. I ropui nan kan Lalpa Isua hmingin kan hun te i hnenah ka rawn hlan e. Amen. Awle vawiin ah hian helai hmuna kan han kal khawm hian tawngtaina kan neih hma a kan hriat tlan atana kan sawi duh chu chanchin tha zawn ziak kan chhiar ah khan Lal Isuain khawvelah hian hriawmin in awm thin min ti a. Khawvela kan hriawm zia te, khawvela hriawmna kan tawh dan te kan Lal Isuain min lo hriatpui vek a. Chutiang avang chuan khawvelah hian hriawmin in awm thin ni tiin min hrilh a. Tichuan a dawt leh ah chuan thlamuang takin awm rawh u keiin khawvel ka ngam ta a lo ti a. Khawvela kan hrehawmna te min hriatsakin chung laka ta thlamuanna kan chan theihna turin thlamuang takin awm rawh u min ti a. Chumi kan awm theihna tur chuan khawvel hi a lo hneihin a lo ngam tawh a ni tih thu kan hmu a ni. Chu khawvel hnehtu leh ngamtu Lal Isua Krista nuna neitute kan nih avangin thlamuang taka awm tur kan ni a. Chutih rual erawh chuan khawvelah harsa hrang hrang awm thina ringtu kan nih avangin harsa te kan pumpelh ngawt chuang lo va. Kan kawnga harsana leh manganna te pumpelh zawngin Pathian hian min kaihruai ngawt lem lo thin a ni. Nimahsela chung harsatna hneh leh thei turin hnehtu nun min pe a ni. Chu hnehtu nun neitu leh cheltu kan ni tih hi vawinia hian kan hriat atan kan sawi nawn leh duh chu a ni a. Tichuan, Myanmar lama kan unaute harsa tawh mek tana tawngtai sakna kan nei turah pawh hian hnehtu kan ni tih hria in hnehna hi kan chang ngei dawn a ni tih hi hria ila tih hi kan in hrilh thar leh duh a ni. Chanchin tha Mathai ziak bung 18 chang 19 leh 20 kan chhiarah khan tih tak meuhin ka hrilh leh a che u a ti a. Helai tawngkam hi A, a hei thil dik tak a ni, ka hrilh a che u a ti satliah lo va, tih tak meuhin an ti a, tih tak meuh tawngkam chu sawifiah ngai lovin a thuk zia leh a thil nam thil ho lam mai inhrilh a ni lo a ni tih hi a hei hian a tarlang chiang hle mai a. Lei chungah hian inzingah mi pahnih an thil dil kawnga an thurual chuan a ti a. Mi pahnih an thil dil kawnga an thurual chuan ka pa vana mi tihsakin an awm ang tiin min hrilh a. Hei hi mihringin a min hrilh satliah a ni lova, tuna keiin ka sawi mai thil a ni lova, Pathian thuin a min hrilh a ni a. Pathian thu chu thutak a ni tih kan hria a. Chumi ni vang chuan hei hi thu satliah a ni lo a ni tih hi a chiang hle a ni. Tichuan vawiinniah hian thil dil kawngah mi pahnih an thu rual a, chutiang ang an thil dilah chuan hlawhtlinna an chang dawn a ni tih hi Pathian thui min tiam a ni a. Vawiinnia kalkhawm te hi mi pahnih mai kan ni lova, mi a sawm tel kan ni a. Tichuan vawiinnia kan thil dil kawngah pawh hian Rilru hmun khat, kan thil dil tur kawnga duhna hmun khata Pathian lam kan hawi dawn ni a. Chumi avang chuan rilru hmun khat, kan thil dil kawnga duhna hmun khat nena Pathian kan au dawn a ni vangin hnehna chu changin a hlawhtlina pawh hi kan chang ngei ang tih hi ka beisei tlat a ni. Mi pahnih emaw pathum emaw ka hminga an inkhawmna apiangah chuan an zingah ka awm si thin a, a ti a. Mi pahnih emaw, pathum emaw a hminga awmkhawm chuan an hnenah awm zel thu a sawi a, vawinia hian kan hnenah Pathian chu awm a ni tih hi thil chiang tak mai a ni a, keima sawi emaw tu emaw sawi satliah a ni lova, Pathian thuin a sawi a ni. Chuvang chuan tawngtaina kan neihna turah hian ringhlel lovin Pathian kan hnenah awm a ni tih kan hria a, kan thil dil kawngah mi pahnih lungrual chuan ka pa vana mi tihsakin awm ang a ti a. Chutiang chuan vawinia hian keini ho hian Myanmar lama kan unau te harsatna laka ta chhanchhuahna changa hnehtu an nihna chu changa an harsatna zawng zawng ata chhanchhuahna an chan theihna tura kan au turah hian hnehtu kan ni dawn ni tih hi rinna kan neih tlat hi pawimawh hle a ni. Tawngtai liam mai satliah emaw Myanmar lama kan unauten an mamawh alawm tia tawngtai mai kha a tawk lo va, rina nena rilru hmun khata kan tawngtai chuan a hlawhtlin hi kan chang dawn ni tih hi vawinia hian kan sawi duh ber pakhat ta chu a ni. Chuvang chuan helaiah hian kan beisei angin mi an kal tha lo ah kan ngai mai thei a, nimahsela Pathian thun min tiam ngai sawi tak ang khan mi pahnih an thil dil kawngah an lungrual chuan a ti a. Vawinia hian keini hawi kan lungrual chuan ka pa Vanami, kan pa Vanami hian a hria in a hlawhtlinna a chhanna hi min hmuh tir ngei dawn ni tih hi ka ring tlat a ni. Chuvang chuan ringhlel lovin Pathian kan tana thutiam neitu hi a avang a, chutah chuan unau Myanmar lama harsa tawk mek te heng hian chhanchhuahna hnehna an chang ngei dawn ni tih hi Pathian thil tih theihna Pathian rinchhanin vawinia hian kan puangin kan sawi lang duh a ni. Awle sawi tur tam tak awm a, amaherawh chuan hun te a inchher chhuan chho a, khang kha kan sawi thei ni mai ta sela, a thu kan han sawi te Lalpan a tharin kan za tan mal min sawmsak rawh se. A hma lama kan han hriat tak ang khan tawngtai hona kan nei dawn anga, Kan tawngtai dan tur erawh chuan keimahni duh dan leh ramchan dan angin kan inbuatsaih ang a. A duh tan chuan a pali panga te pawh khawmin heng field chung lamah te hian kal dara kan remchan dan angin kan tawngtai ang a. Mahni mimal a han ti duh kan awm pawn sual chhuang lo vang a. Tichuan tawngtai hona kan nei ang a, a kharna tun tawngtai hona a kharna te tangin ka rawn nei ang a. Tichuan tawngtai hona kan nei tura thupui thawh tur tam tak a awm a, chutih rual erawh chuan tawngtai zel tur kan la nih avangin thupui pahnih emaw lek kan han thawh ang a. A hmasa berah chuan vawiinni hetiang hun tha nei thei tura Pathian khawngaihna kan channa Pathian hnenah lawmthu kan sawi ang a. Tichuan, pahnihna chuan Myanmar lama kan unau tuna harsa tawk mek te hi huaisen taka an harsatna tawhna hnehtu ni tura hnehna nun Krista chu pek an ni tawh a ni tih hria a rinna nghet taka an din thei turin tan kan tawngtai sak ang a. A pathumna chuan Myanmar sipaite An Myanmar mipuiina an beisei democracy an hmuh leh theihna tura sipaiin thuneihna an lak pek let leh a nih theih tura sipai hruaitu thinlung hneha awm thei turin sipaite tan kan tawngtai sak ang a. Helaiah hian tlemin han sawi zau duh kan nei chu hei ram hrang hrang chanchin te kan hria a, tun February ni khatah Myanmar sipaiten Thuneihna laiin hian keng ko mek a ni a. Sipai lalna ang chi ram reng rengah Kristianna a chep thin a. Kristian nun a chep chuan Kohhran kalkawng a chep a, chutiang a nih chuan chanchin thahrilhna kawng a chep a. Chutiang a nih avangin sipai sawrkarna, sipai rorelna hmun ram reng reng hi Kristianna nek chepna hmun hi a ni deuh tlangpui thin a. Chuvang chuan Sipai te rilru tih nem a awm a, democracy ram a lo nih leh theihna tura, pek let an lo nih leh theihna tura mi sipai a thinlungah Pathian hna, Pathianin hna thawh theihna turin kan tawngtai pui dawn a ni. Khang thupui te kha an ta sela, nakinah a hun hnung lamah tawngtai thupui hrang hrang a rawn thawh chho zel ang a, khang thupui pathum a hmasa berah chuan Lawmthusaina, Pathian he lawmthusaina kan nei ang a, a pahnihna chuan Myanmar-a an unaute harsa tawk mek te chhanchhuan an chan thei turin an tawngtai pui ang a, a pathumna chuan Myanmar sipai te an rilru tih nem a awm a. Mipui sorkarna mipuite hnenah an pek leh thei tura sipaite rilru tih nem awm thei turin kan tawngtai pui dawn, kan tawngtai sak dawn a ni. Le khawngaihin kan remchan leh kan duhdan angin han insiam rem hlawm ta ila a tha nge. Mahni leh khan tawngtai nan mai ila nakinah. Keimah a mihring hi zawng a tawngtai tak tak thei lo. Thlarauin min ti khat la Lalpa ka tawngtai theih nan. Tun hi tawngtai hun chu a ni, Thlarauva tawngtai hun chu. I ram leh kohhranin tawngtai turin an ko che. Tho la Lalpa hnenah tawngtai rawh. Tawngtai a indo kan ni. Ralthuam famkim in belin Kulhpui nghet tak chhiat tura ralhma a ding kan ni. Tun hi tawngtai hun chu a ni. Thlarauva tawngtai hun chu i ram leh kohhranin tawngtai turin an ko che. Tho la Lalpa hnenah tawngtai rawh. Tawngtaiin lalhla kan thaw, khup leh van engkim chau a. Bang lova thawk ngai si chu tawngtai na nge hi a ni. Tun hi tawngtai hun chu a ni, Thlarauva tawngtai hun chu. I ram leh kohhranin tawngtai turin an ko che. Tho la Lalpa hnenah tawngtai rawh. Ten min a ve, min chhan rawh, aw min chhan rawh. Thlaphang au rawh ring mi zen lairel a fan a ngei e. Tun hi tawngtai hun chu a ni, Thlarauva tawngtai hun chu. I ram leh kohhranin tawngtai turin an ko che. Tichuan Lalpa kan Pathian Myanmar sipai atan pawh a rawn tawngtai sak a. Te Lalpa sawi chhiat a awm a, ram rorel te chu mipui kutah pek a lo nih leh theihna tura a rilru tih tlawm a awm a, tih hniam a awm a, tih nem a a lo awm theihna tura i thlarau thil hnathawh an hnenah i thlen sak a, Lalpa an chu i puan chhuah kan duh a, an tan ka rawn tawngtai sak a ni. Lalpa kan Pathian Myanmar ram Buddhist kulhpui hi sawi thiah a lo awm theihna turin i thlarau thilin thil tih theihna chu han puang chhuakin han thlen leh la kan duh a, khawngaihna kan rawn dil a. Myanmar ram hi i lalna ram a lo ni thei turin tunah hian i hmaah kan rawn ṭhing ṭhi a ni. Lalpa, i mite dilna hi a hrawn in awm tir lovang tih kan ring a, in duh chu dil ro i ti a. Myanmar hi i lalna ram a lo ni thei turin kan duh a, i hnenah kan rawn dil a ni. In dil chu hmu tawh in ngai ru tiin i thu vekin min hrilh a, kan dil chu rinna in kan hmu tawh a ni tih kan hriatin kan lawm a lawm thu kan hrilh leh a che. Lalpa kan Pathian, i chanchin tha meichher chu tih en a awm zel theihna tur te, he an harsatna leh mangna tawh te hi Lalpa i chanchin tha thehdarhna hmanrua leh i ropuina in kan dil a tling lo tak mai hi nangin a thlawn in awm tir dawn lo va. Kan beiseina te kan beiseina zawna a hlawhtlin an hmuh tir dawn avangin lawmthu kan hrilh leh a che. I ropui nan kan Lalpa Isua i hming chung chu i hnenah kan rawn thlen e. Amen. Awle kan hun te kan hruaitu kutah kan hman ve tawh ang. Kan hriat angin Burma ah aw Myanmar ah tawngtai mite an tawngtai nasa em em mai a. Tunlaiah khawvel a zim tawh a, internet lam atangin kan lo hmu deuh vekin ka ring a. Aw, zai tur Rinpi Lalbiakfeli kan sawm ang a. Mihring nunah thil tam tak a lo thleng a, harsatna te, manganna te, buaina te, chauhna te a lo thleng a. Chung atan chuan Lal Isua Krista hi a tawk em em a. Tuna ram chhung buaina ah te hnam buaina pawh lo ni se lang democracy duh em em in Myanmar te pawh an awm a, sipai awmna hnuai ata zalenna tur atan pawh hian Lalpa tho hi a tawk a ni. Chuvangin vawiinah hian Lalpa nang chauh hi ka tan i tawk a ni tih kan sang e. Rinna mitin ka thlir thin a, Lalpa siam Jerusalem thar lo lang tur saw. Krista pasal tha mi huaisen te ram a ni. Aw chu hmun thleng tur chuan lei thuam te hlip thla a, chunglam thuamin bel a ngai si. Khawvel ropui ni te herliam mahse Lalpa ka hnenah nang i awm chuan Khawvel miten min en tawngin min tui thlar mahsela Lalpa nang chauh hi ka tan i tawk a ni. Zentel ram leh a ropuina chuaiin a her liam mek tlen te hun a hnai ta. Thinlung thar beiseina nen Lalpa i pan ang u. Amah pan tute chu. Lalpa ropui ber rawh se. Tawngtai min hruai a, thuchah tawi sawi turin Reverend PC Malsawmtluanga, Kelkang Pastor a ni a, Kelkang atangin a rawn kal nal nal a ni. Vawiinni he hun hmang tur hian a chungah pawh kan lawm hle a ni. Tunah i lo sawm ang. Vawiina GMM Programme a Prayer for Myanmar, Myanmar ram tana tawngtaina hun kan hmanna lo kal khawm zawng zawng te hmasain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Hei vawiin ah hian, vawiin chawhnu ah hian ih Pu Hruaia'n he hun kan hman turah hian min rawn sawm a, ka rilru ah tawngtaina kan Hawi lam tur ai mah hian thil dang hian ka rilru a luah thung a, chu lama te pawh chu han sawi tel zauh kan duh kan sawi rei lo thung ang a. I Pathian thu hmun thum ami kan chiar ange. Chronicles pahnihna bung sarih chang sawm palina ka chhiar ang a, chumi zawhah chanchin tha Mathaia ziak bung ruk chang nga atangin kan chhiar chho ang a. Tin, Rom khua mite nen tirhkoh Paula lehkhathawn bungriat chang 28 thu chhiarin kan ngaithla leh dawn nia. Pathian thu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Chronicles pahnihna bung sarih chang sawmpalina ah, Ka hmingpu ka mite chuan inngaitlawma an tawngtai a, mi zawna an awm dan sualte an hawisan chuan, Van atangin ka lo ngaithla ang a, an sual te ka ngaidam ang a, an ram chu ka ti dam leh ang. Helai kan chhiar chhana hi inngaitlawm an tawngtai a, mi zawna an awm dan sual ten hawisan chuan van atangin ka lo ngaithla ang. Inngaitlawm an tawngtai tih leh van atanga min lo ngaihthlak tur thu laia hi kan chhiar chhuah lai a ni a, chhan lai a ni a. Tin, Chanchin Tha Mathaia ziak bungruk chang nga atangin Lal Isua'n tawngtai chungchang a zirtirna ka ni a. Chanchin Tha Mathaia ziak bungruk chang nga atangin, Tin, in tawngtaiin mi ver vek te angin in ti tur a ni lo. Mi in an hmuh theihna turin inkhawmna inah te, kawtthler peng takah te, Ding chunga tawngtai a, tawngtai an ngaina si thin a, tih tak meuhin ka hrilh a che u. Ngin awm suh u, amah in dil hmain in pa chuan engte nge in mamawh tih a hre reng si a. Chutichuan nangni chu hetiang hian tawngtai rawh u, Kan Pa, vana mi, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, I duhzawng vana an tih angin lei a min ti rawh se. Vawiinah hian kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan bat te hi min ngaidam ang che. Keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan sual tura thlemnaah min hruai lut suh la, mi sual lakah chuan min chhandam zawk ang che, tiin. Rom khua mite nena tirhkoh Paula lehkhathawn bungriat chang 28 naah, Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kuate tan chuan an thatna turin engkim a thawhsak hlawm thin tih kan hria. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Kai tam pawl kan niin ka ring a, i kan rawn kalna khua Kelkang khua phei sa chu A zing vartian atanga tawngtai tawk an awm a, zan reiah tawngtai tawk an awm bawk a, a Bethel tlangah leh biakin lamah tawngtai ri a awm cham chi a ni. Chutiang anga tawngtai tam kan ni chung hian Vawinia hian tawngtaina rilru tura hi Vawinia pawhin Myanmar tan kan tawngtai dawn a, kan tawngtaina rilru kaihruaitu tur bera kan duh chu i Chronicles pahnihna bung sarih chang 14 kan chhiarah khan inngaitlawm a tawngtai tih laia kha kan theihnghilh loh ka duh hle mai a. I Lal Isua'n tawngtai dan mi a zirtirna ah pawh khan ngunthluk takin an chhiar ta ila, mahni infak mawina maw, mahni lam malsawmna tur anga inhai vurna ai mahin Pathian ropuina kha a kawk tam zawk thin a ni tih kan hria a ni. Chuvang chuan vawinia Myanmar tana kan tawngtaina rilruah pawh hian inngaitlawm takin kan tlin lohna, kan fel lohna te, Thlarau Thianghlim zara hriattira kan awm leh zual theihna tur atan te tawngtai ta ila. Chumi rilru inngaihtlawmna atang chuan Pathian lairil pawh hi kan au ei pha zawkin ka ring a. Chupi chuti ni lova i ti tha riau leh helai han kal bik kan nih vanga fel ta riau a kan inngai a nih chuan i an lawmman an hmu zo tawh tih lekah hian kan chang ang tih hi hlauhawmin ka hria a. Chuvang chuan inngaihtlawmna thinlung tak tak nena tawngtai turin vawiin kan insawm a ni. Chu chu kan tawngtaina rilru kai hruaitu tur ni ta sela tawi tein kan sawi dawn kan tih kha. Tin, Rom ziak bung riat chang sawm, Rom khua mite nena tirhkoh pawla lehkha thawn bung riat chang 28 thu kan chhiar a kha umzui hret kan duh a. Hei Pu Hruaia'n min rawn phone ah pawh ka rilru thil dang awm ka tih lai a kha a ni a. Hei Mizo Kristian te a Myanmar lam pawh kan sawi kep anga nakinah e a Mizoram chhungkua te tan hian i zir tur awmin ka hria a. Hei Covid 19 hri leng avangin nikum March ni 22 tangin Pathian biak inkhawm kan in kan khar a, chawlhni vawi 46 zet mai biak in khar a ni. Chutih hun chhung chuan i Pathian in a ka rilrua he Covid 19 hri lenga hi khawvel hnam tan leh khawvel ram tan chuan hripui leng a ni. Amaherawh chu Mizo Kristian te tan chuan training hun, training session a ni tih hi ka rilrua thlen dan hi ni tlat mai a. Chumi ni vang chuan I a tir lama Covid 19 vanga biakin khar a nih pawh khan ka rilrua thawh dan takah chuan mahni inchhungah biakin lama kan hlima kan lawma kan lam thinna zawng zawng kan Kristianna hmun aka biakin lam ni tawh loin mahni inchhung khurah theuh kan Kristianna hun atan min training mek niin ka hria a. Tunah hei kan an inkhawm thei ta chenga thu rawn tam leh ta ber mai te zinga mi pakhata chu Biakin khawm Pathianin min phalsak a, biakin min hawnsak leh mekah hian kan zai lova kan lam lo a, khuang a ri lo laia hi eng helh tawk tam tak kan awm leh niin ka hria a. Chulaiah pawh chuan ka rilrua thu rawn thleng leh chu i ka ngaihtuahna a rawn lut leh pakhat a, chu hei pawh hi training tho a ni. A chan chu Mizo Kristian te hi i Pathian fak leh chawimawi a lam zai nuam timi kan ni. Kan hlim viau, Kohhran nung leh nung lo kan intehna ah pawh kan zai tam leh tam lo ah, kan zai that leh that lo ah te, lam kan tam leh tam lo ah te Kohhran nung leh nung lo te kan inteh ber thin. Amaherawh chu vawiinni ah hian Mizo Kristian tam tak te hi lam dur dur thin si a, a tul a tul thleng pawhin han sawi ta ila chutiang khawp a tul bawrh bawrh thin te pawh hi kan nitin nuna Kristianna ah hian A tak taka Krista lalna nuna hi kan nun chhuahpui hlei thei lo hle niin ka hre ve thin a. Chuvang chuan vawiinnia Pathianin min training leh meknaah hian i Lal Isua Krista fak leh chawimawia zai te, Pathian chawimawia lam te khang kha chu a tha lo ka ti miah lova, a tha a tul bawk a ni. Amaherawh chu tun training session laiah hi chuan Training hun lai min siam sak laiah hi chuan Pathian thu taka kan tui halna hi kaihthawh awm theihna tura hi niin ka hria a. Rual u zawk te ti ti i ka hriat pakhatah chuan ram buai lai khan kan hriat angin Zoram chhungah biakin khar a ni a. Biakin hawn a nih leh meuh a, an han lawt a, an lut a, an tawngtai rualah khan An tawngtai rual thawm kha a nasa em em a, Hallelujah, Amen tih thawm te a nasa a ni. Amaherawh chu vawiinniah hian i enge kan kohhran te te ho te kan nih hlawm ka hre lo va, mahni in mualpho tel in han sawi ta ila, e Kelkang kohhranah kan han inkhawm a, kan tawngtai rual a, a a thawm chu tha tho mai, amaherawh chu beisei a pha loin ka hria a ti mai ang. Chutiang chiah chuan i helaia kan lam loh te, kan hlasak loh te khan inkhawm loh phah nana hmang tawk tam tak kan lo awm mek bawk a. Zai leh lam leh khalai chauha kha kan inkhawm chhana kan lo ngai a nih chuan Pathian pawlna tak tak nunga kha kan la pawh pha lo deuhin ka hria. Chuvang chuan tun training session ah hian chu chu Lalpan min train chhuah tum niin ka hre tlat a. I Pathian nunga hi Pathian nunga hi nunga kan pawl theihna tur atan a thu kan ngaihthlak ve hun atan keimahni nuam tih taka lam dur dur ni lovin hei hi kan train chhuah a thain ka hria a. Training hmasa zawk ti ta ila, inchhunga mahni Kristianna seng lut tura min train a pawh hi duh aiin kan train chhuak tha lovin ka hria keimah ngaihtuah dan takah chuan. Tunah pawhin kan train chhuak tha lo leh zel a nih chuan a aia tha lo leh aia khirh zawk hi kan chungah thleng palh ang tih hi a hlauhawm hle a ni. Tin, chulaiah chuan thil kan sawi zep tel lawk duh chu harsatna te manganna te buaina te hi eh ringtute hian tawk lo bik tura inngaihna lian tak te hi kan nei duh khawpin ka hria a. Amaherawhchu I ringtute hian eng dinhmunah pawh ding ila, kan rin Pathiana hi a rinawm ang bawk a, ama lama rinawmna rinna kan nghah theihna tur atan Pathian thu hian min lo tlawh khalh chiang khawpin ka hria a. Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kawate tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria ti a ni. Pathian hmangaihtu kan nih a, ama lam kan ama lama tang tlat mi kan nih chuan kan hun tawn zelah hian kan thatna tur lei chhuah tur, thlarau lama suatpuina tur lei chhuah tur hi hmuh tur a awm thin a ni. Vawinia pawh hian kan tawngtaina thinlung kaihruaitu tur atana ka duh em em pakhat a chu Vawinia Kan Zohnahthlak kan unau ringtute Myanmar lama tuar mektute hian an tuarna hi kiang duak se tih hi chu kan duhpui ngei mai. Amaherawh chu chutiang takin Pathian hian min lak kian sak nghal lo pawh ni sela, engkim chunga roreltu nih miau avang hian heng harsatna an chunga lo thleng pawi Pathian remtihna loin a thlen hi kei chuan ka ring lova. Chuvang chuan he harsatna an tawh mek karah pawh hian Pathian Rinna tak tak an neih theihna tur atan helai atanga malsawmna an tana thatna tur eng nge englai nge ni ang tih laiah kha an chhar chhuah theihna tur atan kan dilpui mawlh mawlh a hi a thain ka hria a ni. Ring lo mite karah keini ai keini ai phei chuan an la inchen chilh hnai vai leh zual leh nghal a. Chuvang chuan an zinga an khawsaknaah hian ringtute an nihna ang taka ringtu ni awm anga an lan chhuah theihna turin Harsat mang anna karah pawh hian an rinna hi nghing lova a ngheh zual zel theihna tur atan dilpui hi an tulin ka hria a ni. Chutiangin keini pawn kan hun tawn mek zel, kan sawi lan tak hripui leng avanga kan inkhawm dan lo danglam ta hret karah pawh hian enge khawi lai atangin nge ka thlarau lam chaw hi ka ei ang, khawi atangin nge ka chandamtu Pathianin nunga ka pawl thei ang tih zawk hi kan inngaihtuahna ni se tih hi ka duh tak meuh meuh a ni. Vawinia hian chu chu helai lo kal khawm te pawh hian vei tlang ta ila, i kan vengah teuh te pawh sawi tlang teng u. Biakina kan inkhawm leh a, a kan zai loh avanga kan khuang put a kan khuang ri te an chawlh avanga vui vai thawm ni lovin Helai kar atang hian englaia atangin nge Pathian nung Pathian nunga hi nunga pawlna ka chan thei ang tih lai hi ngaihtuah ila tih kha Venni kan sawi duh chu ni. Chutiang chuan kan rilru in ngaitlawm taka Pathian hma i kan thinlung zawl nen an sawi angin pawt thlerin Pathian hma i tawngtai ila tiin kan insawm a ni. Pathianin a thu kan sawi te kan za tan mal min sawm sak rawh se. A khawngaihzah ngaihna kan dil sak anga He harsatna hi hlihkiahna awm theihna tur atan kan dilpui ang a, chumi piah lamah chuan i harsatna an tawh mek karah pawh hian Pathian thutak anmahnia a lo thlen theihna tur atan thlamuanna te an lo chan theihna tur atan dilpui ila tih kha kan tawngtai na tur thupui ni leh sela, helai atangin a kharna kan rawn siam leh dawn nia tunei lo tawngtai ang u. Zirtirtu kan boral dawn hi tia an nau ang khan Lalpa ka ava a nin min hmel chak a. A chiang leh zual thin harsatna huna a hma ngaihna leh a thil tih theihna ka ran chin zel a, a rinawmna ka hmu ka fak zel a, ka lal ka chhan dang tur. Khawngaihna lei zahngaihna min hmuh tirin i hruaina in Lalpa kan Pathian kan program duan lawk te tluang taka hmang thei min siam avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tununah hian Lalpa kan Pathian Myanmar lama kan unaute vangin i lam hawiin Lalpa kan rawn tawngtai a ni a. Nangin Lalpa kan Pathian i mite mi pahnih khat lek pawh an thil dil kawng an lungrual chuan min chhang ang tih thiam angin kan dil nei mal min sawm sak dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu Vaini ah hian a dil sak tu te lam pawh hi thlarau thianghlim in min en zui la, kan mamawh chawiin min chawm thar leh theuh ang che. Mahni zawnah Lalpa kan Pathian kan harsatna zawnah te maw, kan lawmna leh kan hlimna zawnah pawh i lam kan hawi theihna turin i thlarau thianghlim in i lamah min hip bawk ang che. He kan thil tih mek a hi Lalpa kan Pathian, Kan thawm hre phak tute leh Lalpa kan thil tih hmutute pawn a, i thlarau zarah Lalpa kan Pathian lawmna a maw, nangmah lama sawtna kawng khat tala an chhar theihna tur atan mal min sawm sak bawk ang che. Kan hunawm leh zel tur pawi kut phah ropuiin kawl tir chungin Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Thawhlawmte Pathian hnenah min hlansak turin kan hrilh lawk lo naah kan sawm Thup mai ang a. Reverend R. Lalthapuia Karot Pastor kan thil pek te kan thawhlawm te Pathian hnena min hlan sak turin kan sawm leh lawk ang a. Tichuan chumi zawh chuan zai thiam zai kan ngaithla leh dawn nia. Reverend R. Lalthapuia Karot Bialtu Pastor thil pek te min hlan sak turin lo sawm ang. I tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa Vawinia hian thil ropui tak min tihsak leh ta i hming kan fak a lawm thu kan hrilh a che. Nikumah khan he hmunah hian mi tlawm te tein hripui leng karah kan ram min humhim turin kan dil che a. India ram khawpui leh khawvel dangte pawh kan ngaihtuahin Kan ram min humhim zia te, kan ramah Covid 19 harsatna lo thleng mahse nangmah hualhimna kan dawm zia te, ini Champhai District ah phei chuan Lalpa i khawngaihna ropui kan hmuh zia te kan ngaihtuahin Vawinia hian mi tlawm te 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 tawngtai na hi nangin van atangin i lo ngaithla ni tih kan hria a. Khawngaihna kan dawn zawng zawng te van kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. Vawinia pawh hian Lalpa Myanmar ram tan tawngtaiin he hmunah hian Lalpa mi tlawm te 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 kan lo kal khawm a, nangmah kan au leh che ni. Covid min chhan ang khan min chhang leh ang tih kan ring a, Vawinia Lalpai hminga kan kal khawm na hian Myanmar ram tan Lalpa thil hlu tak, thil ropui tak, nangmah khawngaih thil tih theihna i lan chhuah tir leh ang tih kan beisei tlat a ni. Chumi pual chuan Lalpa Vawinia hian thil pek thawhlawm kan rawn la khawm e. Khawngaih takin nangin mal min sawm sak ang che. Naupang tein changper panga leh sangha pahnih a rawn keng a. Mipui sang tam tak hrai pur ang khan. Vawinia hian kan thil pek te a tam lo maithei. Mahse nang chuan a hmanna tur i hria e. Khawngaih takin nangin min tihpun sak la, min tihthianghlim sak la. Myanmar rama kan unaute awmte tan i ropuina leh thil tihtheihna an hmuhna hmanrua khawngaih takin mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan hlan a che. Amen. Hei chilal nun siami kan sawm anga ani hi Idol thla hnuhnung bera pahnihna kha a ni. Hei chilal nun siami zai turin i lo sawm ang. Kan hun hnuhnung ber kan lo thleng ta a, a hmasain Enzavaiin kan Lalpa Isua Krista hming chibai an buk nawn leh cheu ni. Vainia hun tha tak mai kan nei lo awm hle a, kan hotu ten Pathian rawngbawlna hi a pawimawh hle mai a, hei nikum lamah te kan hriat tawng khan line hun kan hmang tawh a. Ka la tel tam lo hle a, vawiin hi ka rawn tel ve vawi khatna a nia. Ram emaw thil harsa a lo thlen a, a che hmasa pawl tak kan ni thei zel te hi lawmawm hle mai a. Vawinia pawh hian an ti awm tak an tih ah kan ngai a, kan Zohnahthlak unau ten harsatna an tawk a, chu mai ni lovin Myanmar ramin harsatna an tawk mek a, chumi atana tawngtaina hun an siam hi a tha hlein ka hria. Vawinia hian local khawm kan thahnem chiam lo na a, amaherawhchu vawinia hian kalkhawm chhun ten tih tak zetin Pathian kan auh pawimawh thar hlein kan hria a. Chu chu thumah kan sawi nih chu. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 46na chang khat atangin kan chhiar ang a. Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna mang an lai tanpui var tu hnai reng a ni. Chuvangin leilung hi lo danglamin tlangte tuifinriat chhung daih insawn mah sela. Kan hlau lovang. A tuite chu ri hum hum in phul bulh bulh mah sela, a phone nasat avangin tlang te nghing dur dur mah sela kan hlau chuang hek lovang. Lui pakhat a awm a, chumi peng te chuan Pathian khawpui chu a ti lawm thin. Chungnung bera awmna hmun thianghlim chu a thu kan chhiar te Lalpan kan tan malsawm rawh se. Tawngtaina ka hmang hran lovang a, kan tawngtai ho tho dawn a. Chuvang chuan helai thuai hi tawi te tein an um zui lawk ila kan ti a, thu kan ngaithla hnem tawh a, thuchah ropui tak tak kan ngaithla tawh a, a tawk viau tawh chuan kan hria, amaherawh chu helaiah hun an chan ve takah chuan tawngkam thui lo tein an sawi zui kan duh a, tin thu sawi mai ni lovin Zai thiam tak tak ten hla thu ropui tak tak hmangin sermon ropui tak tak min pe tawh bawk a, a hun awm takah hla an rawn sak te kha ka rilruah ka lo cheng ve veng veng tute tih dan emaw ang deuhin ka lo cheng ve veng veng mai a va tha em deuh ka ti a. Khang te kha hlawkna ropui tak kan tawngtai sak te tan chauh ni lovin a kei keima tan phei chuanin a hlawk hle tawh khan kan hria a. Chuvang chuan sawi ve tawh miah lo mai la, kan hlawk hle tawh hian kan hre ringawt mai a. Amaherawhchu helai thu hi Pu Hruaia ten sawi ang khan min rawn kan han inbia helai hun hman tur thuah hian Chumia kan hun hman turah chuan helai hi ka rilru a lo lang ve tlat mai a, tute tih dan emaw ka dawn tih lampanga chu a ni ve lo mai thei a, dawn te pawh a ti tel a, a sual lo mai thei bawk a. Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna tih lai hi Vawinia hian Myanmar ram tana tawngtaina a puala GMM ina A buatsaihna hunah hian lo kal khawm te leh a kal khawm lo la hre ve tur te emaw, hre phak te emaw tan hianin a pawimawh hle hian kan hria a. Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna vawinia hian Pathian aia inhumhimna tha, Pathian aia thil chak Ngaihtuah buai khawvel hi kan nia. Nihna takah chuan Myanmar buaina pawh hi e chakna leh thil tih theihna an duh vang a nia. Ber maina chu chu a nia. Chuvang chuan vawinia hian chu lam chu an sawi zui kan tum chiam lo a. E local khawm te tana kan sawi duh lai chu Pathian kan inhumhimna hi. Kan bel la vawinia pawhin a hmaah chuan kan kun a, mahsengin e kan inhumhimna, kan chakna a ni tak tak em tih lai hi i chhui zui ila tih hi ka duh lai chu a ni. Sawi zui tur thui tak a awm ang. Sava te, ransa ten thlipui ruahpui lo thlen hunah himna tur, bik hulna tur, thingkung lian leh puk tha te an zawng an bel thin, an him thin a ni. Chu chu. Keinin kan himna tur Pathian kan himna leh kan chakna hi kan chhuan tawlawl lo ni zel sela tih ka duh a ni. Thil dang chhuan hi kan ngah khawm mai vawi nia hian tiru. Kan thiamna te, kan theihna te, kan chakna te, kan finna leh kan sanna te leh kan ropuina sum leh pai te chhuan a awl khawp mai. Hruaitu kan nihna te pawh hi chhuan a awl khawp mai. Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna a ni. Keini chu engmah kan ni lo tih lai hi a pawimawh a ni. Chuan Mangan hun a lo thlenin tanpui vartu hi rang taka min tanpuitu chu Pathian chauh hi a ni tih hi kan hriat thar leh pawimawh a. Helaiah hi vawinia hianin he harsana lo thlen mekah pawh hian chumi au chuan kan lo kal khawm a. Vut zingah han ti ila kan awmna te pawh pawh a, chutiang hmunah chuan Pathian kan au a ni. Pathian hnenah kan duh kan thlen tawh a, tawk viau tawh lawm ni. Vawikhat kan tih pawh khan a hre hle mai, kan tih hma pawh khan a hria, kan dil hma pawh khan a hmu vek a ni tih chu a lang reng mai a. Mahse vawinia hian amah ngeiin Keimahni ngei tan pawh Pathian ropuina lanna turin he thil hi buatsaih a ni a, chuvang chuan kan ti zel ang a, chu chu a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuan vawinia hian kan unaute harsatna tawk te, ram buai khawvelin a dem rawn a buaipui lui lui ram an ni. Chutiang rorelna a nehchhuah a changtute sipai sorkar an ni a. Chuti rual chuan heti laiah hian enge Pathian thil tum ni ang aw tih ka ngaihtuah a, engkim a mar rel, engkim leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi a thu lovin a thleng si lo va, enge Lalpa thil tum i ni ang aw tih hi Ka lo ngaihtuah, ka lo ngaihtuah kan tawngtai lai pawhin i ringtute leh kan zo hnahthlak tan chauh ni lovin vawiin Myanmar ram tan hianin kan dil tel pawh pawimawh a, chulai chu nge kan dil tel pawn kan hria a, chulai chu ka ngaihtuah he ram buaiah hian eng nge ni Pathian thil Pathian thil tum ni ang le? Khawvel ram ropui pawh an tawng chhuak nauh nauh a, Chutih rualin eng a ni Covid vangin kan buai lui lui a, kum khat kan buai bawk a, hetiang hian thil chi hrang hrangin min nang mek zel a ni. Chutiang karah chuan chak tak Pathian hi awm a, inhumhimna Pathian hi awm a, khawvel lam kan thle tlat em? A, khilaia kan mi leh sa te, kan u leh nau te pawh amah hian Chakna kan nei em tih lai hi a pawimawh hle mai. Manga nu lai chauh tih te pawh khan ngaihtuah thleng ta ila sawi zui thui tur tam tak a awm a. Chung te chu ti deuh nuaiin kan sawi duh a. Kan sawi tum lai taka chu vawinia hian khawvel aia chak Pathian a awm a, khawvel aia fing Pathian a awm a, khawvel mite aia thil ti thei leh chak leh ropui Engkim neitu hausa em em kha a awm a, chu chu Pathian a ni. Hausakna te kan um nasa hle mai tiru, tunlai kan sawi lang hram teh ang. Kan ramria sumdawnna te hlawk hle mai. Chung kar zawng zawng te ngaihtuah chuan Lalpa thil tum hi enge niang? Hengah hian tih te ngaihtuah daih la. A dik apiang te, a fel apiang te, thangmawi apiang te hi kan ngaihtuah a tul a ni. Vawinia hian ka hlawk a ni maithei. Vawinia hian ka dawng a ni maithei. Mahse hei hi a tawpah malsawmna a ni kher ang em tih lai hi kan ngaihtuah te pawh pawimawhin ka hria. Chung chu kan zep tel hram teh ang. Heng zawng zawngah pawh hian Pathianin thil tum a nei nia. Heng kan tawrhna leh kan harsatna lo thleng zawng zawng hi enge ni le khawvel hianin kan hawisan thui ta hle mai tih te pawh i ngaihtuah theih a ni. Kan ram ropui tak tak te inthlang ram inthlang boruak te kan hria. Chungte ngaihtuah chuan Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna tih aia an theihna leh an ropuina te chhuang khawvel mite hi an chak ta zawk em aw tih te pawh i ngaihtuah tham. Keini pawhin chu lam chu kan thlir ta lek lek ang maw tih te pawh i ngaihtuah tham tak a ni. Chung chu a thahnem ngai te khan sawi a, rei lutuk lo sela tha zawk ang e. Khang kha ngaihtuah zui ta ila, a thu kan sawi te Lalpan kan tan mawl min sawmsak rawh se. Amen. Le kan tawngtai dawn anga Tawngtai thupui chu kan hriat ang khan Myanmar ram ram pumpui tan an rama rorelna fel leh dik a thlen theihna tur atan chu chu mi zawng zawng tana that tlanna a lo thlen theihna turin chu chu Pathian duh zawng pawh ni zel turin a tuartute tuarna hrim hrim leh tute emaw a ti eng emaw lampang a chhiatna hrim hrim lam aiin a a ram mipui zawng zawng te that tlanna rorelna a tum din a nih theih nan tih hi lian sela thain kan hria. A phuba lak duhna kha thleng mai ang tih hlauhawm a, civil thinrimin sipai te laka phuba lakna khan rah tha chhuang em tih laia te ngaihtuah telin a eng lam lam pawh a lo chak ta sela. Vawiin eng ka ngaihtuah ber a chu mi zawng zawng tana a ram mipui te tana that tlanna rorelna tundin a neih theihna turin Vawinia hianin kan tawngtai hla thupuiah khan kan sawi zauh belh duh a ni. A bak kha chu sawi zau chiam lo ila khang kha kan tawngtai thupui ngaia kha hre thar ila chuan lawmthu sawi ila tin GMM te min hruaina kan hruaitute tan pawh an tawngtai tel bawk ta ila hei remchang an siam thiam hle a an inpe hle a a lawmawm a kan hun hman achunga lawmthu kan sawi bawk ang a. Chuan helai atang hian nia tlema kan han deuh tawh hnuah a tawpna rawn siam leh kan tum ang a, chuan chumi zawh chuanin helai a hmaah hian kan rawn kal khawm ang a, malsawmna in helai hun kan tling dawn nia leh kan zahin hmun remchang kan ti apiangah i lo tawngtai ho leh ang. Khawvel finna hian hnial thin mahse ka rinna chu a nghing ve ching ngai lo. Pa Pathian aia ropui an awm lo. Pa Pathian ai thil ti thei an awm lo. Lei leh vana lal awm chung a ni. Engkim siama engkim neitu a ni. Amah fakin ka zai ka zai zel a. Ka rinna chuan a thisen hlu min pe. Ka lal a ni, ka lung hruaitu leh vengtu. A nung ka hria, ka thinlung a nung. Kan hnena awm. Min tanpui thin tu, kan dilna tinreng min ngaihtuah sak thin tu Pathian i nei tih kan hria a. Kan lawm em em a i hnena lawmthu kan hrilh a che. Vawinia kan hun zawng zawng te min hruai a, min awmpui a, kan dilna te min ngaihthlak sak a. Lo kal khawm zawng zawng te tan Pathian nung i nih zia tun hunah pawh hian min hmuh tir a. Kan lawm ai hnena lawmthu kan hrilh che ni. Tunah hian kan hun tawp, hun tawpna kan lo siam dawn ta a. Eng pawh ni sela Lalpa nangin kan dilna te, kan duhna te min tihhlawhtlin sak la. Khang i hnena kan rawn thlen zawng zawng te kha I ropui nan kan dil sak te leh keimahni tan ngei pawh malsawmna neihna turin kan lo Pa duh tak Isu Krista min kan dil a che. Le Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei a awmpuina, chenpuina, tanpuina kaihhruaina duhawm tak chu Myanmar rama kan unau zohnahthlak te leh inza hnenah Tunah leh chatuan thlengin lawm zel rawh se. Amen.